Exam po kan zo ve to taboka tun chu irku ve le char tong o episode masalama chaw siang arele fox demon te khachu lo len be ve mekin uche che khani demon set omna ning ziawlingi ani ti chu a re chu kani kha episode 9 ran na chuan ning changale ziawlingi te chu ran lang len chaw siang arele nitral fox demon in bai te chu an clear meka chuta siawlingin anal hle mei tero tin ning changa po chuan fire walk ang mai lom le tin nal an ti thu te chu an soiloma chuti lai chuanin ziawlingi chuan kha taus no pong te chan chin min ril kha nangma chan chin hi tero tin ning changa chu azota ning changa po chuanin olo ti ve mai in chu chan chin ka ril che rang chuan enge riat ni re re ya atia riat te chu kanai ve nual lom I master ne that che tero tin azot ngal thuya ning changa po chuanin hun rei tak chu extremely absolute place a hianin kalau om to a ti in ning ziawling po chuan chu divine remedy tero atia ning changa po chuanin a riat lo thu chuan lo chang ve ngal mai heta hianin ning changa kha ama pakhat zo aron tho ma a wol lo om to a lo chen to na masa extreme absolute place a soina ni ning ziawling po chuanin ani le senior nang hi tu chia moi nia atia ning changa po chuanin azo na chu chang lawa ani le ithin lunga thu soi thin kha tunge ni ti in azot let ta zo ka chuta soi zamin imperial place a hian om chela engthel chenge ithi duang ering atia ning ziawling po chuan karil ruhi keima voin ka thun thei to lo ni hi ti in aboi thu chu alo rila ning changa po chuanin engtika tanga in tan nge ni ti in lo zot ve ngal thuain ziawling po chuanin an master ning chi suya athia tanga anai ni thu chu lo rilin hei hi episode 1 la en lo tan episode 1 a an master athia tanga chaw state a nitral fox demonin asid adana ani o nitral fox demon chuanin ning ziawling hne na hianin po ridu tiro ti in alo thlem fo thina aril ru po hi ane sak em to ni amale ma po hi in thunan thailo hial khopin ma se ning changan loading dai ngal thuain atalismen mang chuan asil le ta a anu dewa chuan ziawlingin senior min that mai ro alat lai lo nia in na chan himna na tia ma se ning changa chuan ka veng him khopang che lo diletin I thiam lo ani bik ringot leinem khadi man kha ring lo la ti in thuwa cha chuta ning ziawling chuanin tu ma indam kho chuak lawang yang anga powerful nge ni tin frelo ni nang le lu che le chaw siang ari te ai po hianin a powerful dei zo tu ma indam kho chuak lawang kei ngei po hi ti in atrap tamaya chutia atra lai tak chuanin fox demon chuan ron thunun lein that vek ro ti in ataksa chu ne chu sak chu atuma ma se ning changan atalismen mangin lo sil le thei ramin chuta ning ziawling chuan ning chang hne na chuanin senior ngatinge kapula hian om ve ringa nangma chen tlan chok mai ta che atia ma se ning chang chuan adu lo thu le junior kiu de hi kanai to kerdon leinem le ti in alo thlamon ve a ning chang chuan ano pan lai chan chin chu azota sin chu in thlak le ta dai in chaw siang arile fox demon chu lo line bai ve mekin fox demon chuan a forzen mangin aran eteka chu lo bum ve thei zelin mase avai chon lo bum seng bik lo ama chu akhal ve ta deya chutia akhal chung po chuanin chak takin fox demon omna lam chu apan le ta a fox demon chuanin ablet mangin alo vuma chu chuan atan na vur chu tikein chuta fox demon chuan nang purple riam po ni lo tuna I phoenix ne na in combine wanga ni ve mai khan min ne thei te ringam ni ti in chaw siang report chu lo jam du bik lovin he phoenix power tele ka power te combine hian purple riam chu ka thleng te mai chu ka power dik tak chu ni ti in rang taka attack chu arwala chuta hanin ton chil popin
chuta fox demon chuanin khang teng telek lek mei khanin min khoi fu thei ring em ni ti in akhik leng ta bopa chaw siang ripo chu lo a bik lovin ama chuanin an secret weapon pakhat vermilion bar flame pistol ati chu a omin a soita a chu thu fox demonin a hriat chuan mak chu ti ve khop maya chu thil nen chuan he fox demon hi anin zom tlat tatin ni chuta chaw siang ari chuan min thangam chuan men that chiala ti in fox demon point idu thu sam chu han te pui tlingange ti in a burial mang chuan aman bet ta ngala chu burial chu purple rem te chin chen an tal chhuat thei tak tak chu lo ni in purple rem a in up chop mai chuan an chhuat thei lo tur thu te chu soiluamin ma se chaw siang ari tan chuan eng thamma ni bik lo he ka short hi ilahra chiang lo ni secret weapon kan ni hliap patanga kalak chhuwa ania ti in a short power mang chuanin chu a burial chu olsam takin nati chia chuta flying short chu activating a short chu a thlo phei ngala chu chuan fox demon chu zelin chaw siang ari po chuanin kha ani hliap jok idol wang khanin he short hianin nangma che hi habitum bik che ni ti in alo soi kwala fox demon po chuanin chaw siang ari chu va attack vele popin ma se chaw siang ari chuan lo dang ve in fox demon chuanin a hnung lamaron tu short mang chuanin chaw siang ari chu tha alo tum ni ma se chaw siang ari chuanin ama bullatlen ma che chuan lo ti ding thain fox demon po chuanin a thunder te chu lo som khom mekin lelama lu che je chu ron lang velein he ka business bak lo hi boipui tur ka nei om ka thelo tia let mai tum chu a in thiam thei ngang lo ni turani kalbo ta bik lo chuanin chaw state ta chuan ala cham ve rama lelama po chuanin fox demon chuanin a domain cloud under domain chu alo manga chumi mang chuanin chaw siang ari chu bayatuma thunder chu tam tak a hlom khoma chuta chaw siang ari po chu lo a du bik lovin imperial city lama chuan a thlok ta deya chuta le ani po chuanin a thunder mang chuan han attack popin chu imperial city seal po chu a cheta veka chutia a chet rul chia chuanin ama taksa po chu ronna vele ngalin chaw siang ari po chuanin heta hian alom vermilion bird flame pistol chu kanda ti in chu thu a hriat chuanin min bumani mo ti in athin rim khop maya ma se di theivak chuanei to bik lo chu athil ti chet tak pistol at khoi wanga ama a ngonga nei le da wang chuan che thei reng aum to lo chaw siang ari chuanin he short po hi apai om to lo sin ti in a short mang chuan ai tek ta popa ani chuan lo dang thei to bik lovin leilama chuan atla thum or mai chaw siang ari po chuanin vapan vele ngalin kani hliap po hei ka hmule thei ta lom ti in heta hian i thi huni lo ngak mai don nia ti in akal san ta deya leilama tang yui chuanin vermilion bat flame pistol hei hi secret weapon tia kan soithin mai kha o mang chuanin sil chu lo activate non vele in asin chu in thlak vele dein fox demon omna chuanin lu je che chuaron lang vela a short technique mang chuanin aron threm ve ta hrep mai phuba ron la nengei turani chuta lu je che chuan thil hret chu chu nein heta hian asol kim lo ti in alo mang ang dewa underground lama chuan yahun le fox demon te chu ron lang velein yahun atang chuanin asol chu ala chuaka chumi mang chuanin imperial syria tang yu omna chuanin ain teleport ngala chuta pistol chu ei lein chu chuanin asol pakhat chu a release le thei pha ta chu asol chuak chuanin lu je omna sol pahni tang mek te chu chan chuakin chuta asol pakhata chuan anin fin khom ta veka chuta tang yu chu lakangin chaw siangar nang hi la chak lo khopang ti in ma se a melan munak chuan chaw siangar ani lo ti chu hrelein underground lama chuanin chaw siangar chu ron lang velein state guarding sword immortal sword tia an soi chumi mang chuanin
Nitrile Fog Demon chu tha alo tuma Nitrile Fog Demon ma sa thlen chuan kanin hule ta mo ti in a plane zong zong thu om dan chu a ril fai ta veka masabera khanin isol release tir chia kanu thattu phubalak tirnan kamhang cha anuwa ilatang don ti hi ka rekyo maya ti in chu nangma thana hun rem chang tak chuani ipulmoldir sol chu ala chuak ve tlat leinem ti in etek chu arwala chu thu Nitrile Fog Demonan a hriat ta ka chuan alo thin rim khop maya ke hian divine soul kanai mai mai ni leinem ti in alo eteka ma se chen chuanin lo phut letin a khoi phatlat lo asin chu a let le ta ya state guarding sword nena chuanin state guarding sword mang tura chausiang arin avadil na chu ron langa chuta chuanin he Nitrile Fog Demon tha theina hian ti in state guarding sword chu man phal na avadil ta a achan chu he state guarding sword hianin thlan bi anei thin wangani Nitrile Fog Demon po chuan state guarding sword hi mang thailo in tin lom ni tin alo phusave chiama ma se engma chu lo ngai thadu to lo avoi khat eteka chuan a ban lelam chu chum mok mai chuta Fox Demon po chuanin min that po ni la ka sol ka release te ho hi an thi ve kher don lo tia bum chu lo tum bea ma se chausiang ari chuan a thi chuan an thi vek don ti chu lo hrekiovin i thi tlat te chuan nangma ang hi isol chon ni mai dom lom ni ti in isol chu i thi rol an thi vek don lom ti in pon lama asol a release tak te po chu lo thin rim hle in tang yu la ka chuan an lo tron ta vak mai ma se chausiang ari chuanin tang yu ya khoi nat ma che chuanin Fox Demon chu a that mana chutia tha rol chuanin lo fing khurang che karon let le khopang no pang te taksa mangin karon let liang ti in ma se chausiang ari chuan alo ngai sakte chiam lo apor chu han penna devin Fox Demon chu apuak ta dura athita ani ti chuan chau straight po ro po chu aran thlak vele ta